Post hi maw chakma ni si hria em chakma ho hianin sazu hmul hi an nei lo an tia chu chu a nei nge nei lo hriat ka duh a. Maw post hi a tir chuan post hi hria em ih tunge i hming ka tia pusi tia maw ka tia i hming a va mak e ka tia aw pusi chuan ih zawhna bawk chu i hria em the same question I want to ask is what I want to know is these chakma people chakma girls don't have pubic hair. Do you have pubic hair? No comment. Aw pawh si pusi te kan inti mai mai bawk sia. Tiraw Sangte.